Mihring te hi kan khaw phung a in ang lo ang bawkin kan ei duh zawng pawh a in ang lo thin hle a chuti rualin ei lo chi hrim hrim hi chu a awm ve ani amah erawh chu hriat loh wangte railway lam chian loh wangte leh engemaw wangte in ei lo tur thil ei pal hi kan awm fo mai a mihringin a ei theih dawn em ni kan tih te thleng pawh a lo ei hmiah hmiah mai te pawh an awm ani chutianga thil maksak leh pumpuina pai tawih leh theih si lo ei tu te tlema zawng tar lan kan tum leh dawn ani a pum chhungah chuan lung leh thil dang tam zet a chhek khawl damlo pakhat pum chhungah chuan a mak ka tam thil hrang hrang lak chhuah sak ani a lung leh thil dang ke zi hnih zet a rit te chu a pumah hian a lo chhek khawl ani he mi mak tak hi South Korea mi ani a kumsom nga palia upa ani a hming erawh an tar lang lo amah hi finna lam ril ruah a pa ngai zan lo a a pumna tak em awang chuan damdawi in lam a pana doktorin an han ena x-ray te a han neih hnuah chuan a pum ham puar tu thil bawro te chu a hmu chhuak ta ani a puma coins triau lung leh bottle caps te kezi hnih lai hmuh ani hian heng thil te hi a dolh thin thu a in puang mahsela a puma thil awm dang thenkhat te hi engtin nge a dolh tih a hrelo hrim hrim ani doktor chuan hun eng ti chen nge a pumah tiang thil hi a lo chhek khawl tawh tih a hrelo a tiang thil hi chu puitling ain naupang a thleng nasa zawk hepa hi a puma thil hrang hrang te porchuah sak ani hnu hian hospital tang chhuah tir ani tawh a University Ilsan Paik Hospital a awmin niko chhung te meuh damdaw inah hian a lo awm ani tleirawl pum chhung atanga an thil phorh chuah hrawl zet mai chu a pum chhungah hian thil mak tak mai an phorh chhuah saka a hrawl tha in a lian tha tawk thaw khat hle nge a pumah a lo in chhek khawl thur thur mai ani India rama tleirawl kum sawng pangami a hming tar lan lo pum atangin hair ball hrawl tak trichobiazar tia an sei chu an phorh chhuah sak ani Ludhiana Punjab a damdawi inah chuan anu leh pa ten an hruai a doktor te pon an hmuh chuan a thawng nasa viau bawk Dr. Varun Sagar le a team te chuan he tleirawl puma thil lo chhek khawl hrawl tak hi an phorh sak ta ani psychiatric disorder a veinia soi ani a chir triau vut le chawk te ei lo chiang thin ani awme a puma hair ball hi a sei lam inchi thum le point pali zet ani a ri lam pawh pound thum le ounce thum lai ani hem mai a puma an thil hmuh zet chu awarap thlak em a pumna tilutuk awm ngai na hrelo chu damdaw inah hruai ani a a tirah chuan doktor te pawh chuan an lo ngai serious lutuk lem lo a thil ei sual pal wanga na vel mai mai an lo ngai sak mai ani han en chianga a pum chhung vel an thli thlai hnuah chuan food poisoning reng alo ni lo an thil hmuh zet chuan damdaw ina a thawk tu doktor te ho pawh chu a ti hlau thawngin a ti hral hai na sa hle ani he damlo hi India ramami kumsom thum panga upa Maksud Khan ani a endoscopy hmanga en ani chuan rang taka operation nei ngal alo ngai Maksud Khan pum chhungah hian rap thla khopin thil tam tak alo in chhek khawl nual mai a thir noi coin zani somruk pathum le perek za chuang zet phorh chuakin hei bakah hian thil dang tam tak nut ball te pawh a tel nual perek ringot hi a ri lam pawh kezi khat le gram nga lai ani a kezi sari vel zet thil hrang hrang chu alo pai ani mihring tan chuan han pai tawih thei chi zia zang alo ni lo top mai Maksud Khan hian engtia hetiang thil te hi a puma chhek khawl vak nge ti hi a chhung te ngei pawh an hril hai hle an soidan chuan amah hi ril rulama mi pa ngai phalo ani a hei wang hian heng thil te hi a rem changa piang alo ei mai thin ani an ring ani tlema a pum chu ti kholo che tre palo ni India rama meiche puma tanga tlereuh le coins kezi khat le gram ruk dawn lai mai an phorh India rama meiche pakhat puma tangin tlereuh le paisa thir tam tham tak mai phorh chu ani a apuma om zong zong hi ari lam pawh kezi khat le gram ruk dawn lai mai ani hem mai he meiche hi Birbhum district of West Bengal India mi ani a kumsom hi paruka upa ani ama hi ril rolama mi pa ngai phazan lo ani bawk anu chuan an ina an thil hlu a botak fowa chuan an fanu hi an ring hlel ta a
an fanu hian a chawi vela te chuan a vor fowa alo dol ta thin zawna an zawh chuan a tap ringota engma a zawh chuah thei lo ani thla liam ta tangkhan a puma tlero heti zozai awma wang hian a a nuam tawh lo tran ti a sei bawk poisa thir te hi chu a unau pa dorami alo lak a dol ania private doctor te chu an ron ve fowa damdawi te pawh an chaw heti em atam hi a puma hian alo chek khaw ti reng an ring phabik lo ani Rampur Hat Government Medical College and Hospital scan hmangan endik nu chuan zailo thei loin a omani rang takin surgery hian buat sei ngala a puma hian chain som ruk pakwa bengbe som riat coin som kwa narbe som pakhat loket pariat cha bi pali watch dial silver coin pahnih le kerek bunchi panga te chu alo chek khol manani azawain a puma zong zong hi kg khat le gram ruk lai ritania a hlut zong po atam tham khop mai darkar khat le minute som panga lai operation ni ani nu in an phor thei ta chawani doctor te pon tiang khoba tam tlero pai chunga aladam thei chu mak an ti hial zok Russian tleirol pum chunga an thil mu zet chuan doctor te po atimang ang hle a pum chung an han hon chuan an thil mu zet chuan doctor na ngei po atimang angin an ham hai na sa hle he tleirol hian a puma chuan thil thalo tak tak alo che khol alo ni tom sa doctor te chuan tleirol kum som baruk puma tanga an phor chua sam hlom thahnem nel nol tak chu an ti chuak a puma samom hi ari lam po pound khat le arms ni zet a rit ani hem mai ama hi a ming tarlan ani lawa hetia a puma sam in khol kom mu ani chuan he tleirol hian kum som liam ta atang dei to khan a sam hi thialin alo ei tran to ti an sei pai troi thei ani miau lo wangin a puma chuan a in che khom zela a pum za som riat zet chu samtel hlom hian alo hno khatani vanei thak takin doctor te chuan sam hi an phor saka an han phor me chuan nungdama alom hi thil mak athing zok hial tiang hi Rapunzel syndrome an tia meichia kumno panglam ril ru achiang kuang zan lo tak chunga athleng jing khop September sang hi le som pasari pok khan puma samzialin no khom wangin British leirol chuan anun na lo chan to ani a pum chung an han ena an thil mu zet chu eile in tura te hian film khuri awa poimo thin em kan ma achuak anga piang ei ngot thin po hi a thaber thin lawania Zhejiang province China meichia kum som pam limi chu a pum na tilutuk om ngai na hreloin damdo in apana emergency ward a admit ngalani CT scan manga a pum chung lam an han en nak chuan na lo chi reng lo ni lo arile mongko zona chuan athil ei apai toilo bubble ti pulse ho chu tam tham tak mai lovin che khoma hei wanga apum hina ti em ta lo ni sin chu ina tarlan danin doctor in he meiche hi zona han zo chuan ninga liam ta khan bubble ti hi a eya apuma pulse za chuang pai toilo te hi ni khat thil tu maya in che khom thei chi reng ani ho lo a chung te bula hian bubble ti habits anei hi a thup tlat ni na lang zo Director He Yunglin of the People's Hospital of Zhuji City chuan pulse te hi tapia ka star cha tanga siam ani wangin olsam taka pai troi mai a har sat thu a soya a rei deuh phei chuan digestive system a har sat na lian tham to thei ani ti a sei chuak bokani hepa hian apum anom lo wangin x-ray mangin ain en tira a thina chuan thil mak takan hmu medical lam te po achunga thleng hian abar khai hle thina hetiang hi alo om thei rengem ni ti zo na chu ama hi a chan na ani fuzau fuzian ami lim hian khosik sang takaneya in soi selin a om na in a kha ka chak boka ni som chung zat chu na chungin hun amangani a khosik san lam hi 39 degree celsius lai te ania ama chiale thahriat na in damdoi mangin ain en kol na sa a atira chuan a damdoi ei chuan ati zia a hnu ero angai te bukin an le thin ani chutia damdoi ei hnu po a that zai reng a rel tak lo wang chuan damdoi in lama doctor hnen a in en tirta a x-ray manga en ani chuan a thina chuan thil diklo a om an muta ani lim thina chuan parasitic worms te chuan om hunan lo khuara liver plaque disease an ti te chu alo vei reng ani
hei hi clonor khi sinensis ti te a hriat lar ani bawk thil hrom hraw tak ei atanga vei thei ani heng thil nung te hi taksa chhungah hian rei tak an dam thei nia se ani bawk doctor ten lim chu zawhna an zawt a lim chuan fresh water sashimi le shrimp te chu a ngaina a ei thin thu a sei bawk a hei bakah hian seafood chu a hela a ei thin thu a hrilh seafood hi a raw in kum thum lai alo ei tawh a chu ta tanga heng parasitic worms te hi in siam ni berin an puh ta ani heti chinah hian kan rek bung leh tawh mai anga ka channel min view sak thina wangin ka lawm hle a ka channel i view thei chung emaw YouTube leh social media hrang hranga ila active thei chung chuan hetiang thil hi chu i ei ve ngot chu ka ring lem lo a ama erawh chu natna thlen thei thil tam tak hi a awm awangin ei le ina erawh ilo fim khur hle thin dawn nia